Awle, Mizo Tawng Grammar Channel lo en thin tute in zavaiin chibai leh vek ule. A hmasain he kan channel hi khawngaia min lo subscribe turin leh min lo share sak a, min lo like sak turin kan hei inngen thar leh a ni e. Tun tumah hian chhuan chham ka rawn sawi dawn a, Pu PC Thangzikpuia ziah hi ka rawn chhiar dawn a ni. Kan hnawkpui leh ngei ka beisei. Tunlai hrilen lai leh kan inkharkhip lai hian chanchin bu lam leh social media lamah te chhuan chham tih tawngkam hi ziakin kan hmu zing hle a. He gerund phrase hi ziah zawm loh tur a nih dan Grammatically in sawifiah kan tum ve leh lawk dawn a ni. Verb thumal subjunctive mood form hi gerund noun ah kan hmang thin a. Thukah bel ka chhuang tih a transitive verb thumal kan hman chhuang pawh hi gerund ah hmangin thuk a awl tawh chhuan engmah ka nei rih lo tih te in kan sawi thei a ni. Hengah hian gerund chhuan hian thil chhumna bel ngawr ngawr kawk lovin Bela kan thil chhum pawh kha a kawk tel nghal ve bawk thin a. I chhuan lai saw enge ti ta ila, Bel a nih saw ti lovin chaw a nih saw tiin kan sawi thei ang a, hengah hian gerund phrase chhuan lai hi chaw kan sawina tluk a ni thei ta a ni. Kan tawngkam tam taka chham kan hmanna hi chu tlachham tlukpui hi a ni fo a. Thu ka thil chhum tur kan tlak cham thu kan sawina ah gerund atan chhum leh chhuan hi kan chelek thei a, chhum tur kan tla cham tiin leh chhuan tur kan tla cham tiin kan sawi thei ta a. He tawngkam pahniha gerund chhuan kan chelek zawkna tawngkam hi a awlsam zawngin chhuan kan cham tiin kan sawi mai thin bawk a. Hei hi a kara subjective case pronoun zep lova kan chelek zuina ah chuan noun phrase niin, Chhuan chham an awm tiin kan sawi ta thin bawk a ni. Hetianga chhuan chham tih a nih hian chhuan hi vap thumal ni chunga noun atana kan hman gerund a ni a, chham hi vap thumal tla chham lam tawi niin gerund chhuan qualify tu atana kan hman modifier a ni thung a. Tichuan gerund leh modifier inkawp chhuan chham hi gerund gerund phrase a lo ni ta a. Chhuan chham tih chu chhuan tur tla chham. Chhuan tur nei lo tihna tawngkam niin thu ka chhuan tur pawh nei tawh lo chu Mizo nunphungah chuan ei tur tlachham tawh sawina a ni ta a ni. Tichuan he tawngkama gerund chhuan leh amah qualify tu modifier chham hi ziah zawm loa chhuan chham tia ziah a gerund phrase a nih hian grammar ah a dik ta a. Hetiang bawk hian noun phrase thawchham leh zachham pawh hi ziah zawm loh tur niin a lang ve bawk a. Vap thumal haihchham tih erawh hi chu ziahzawm hian a dik thung a ni.